tunah kalharon saktur hi Thlarau Rose Party ania sang ni pathum kuma Shillong Umpling kohhran ka loi lai ka phuah ani ve a inkhawm ban apiang ka tawngtai na ani a chu thuin ka ron ziak chhuak a lain ka ron ziak chhuak a ti chuan sang ni palikum khan Rangoon ka han tunah ti chuan tun ni kum sang ni sompakwa April tha khan PuVavala nupa Letpanchhaung PuVavala nupa in min sponsora sum tamtak sengin la som pani lai mai min sponsor lawm mai he la hi music moi tak mai ron chole the wangin lawm mai chu tunah hian in ilo ngai thlangu Shilling ban hunane inkhawm ban hunane lalpa mi te kan bang ve ngai lo eng lai poin lalpa mai chham tin lunga Thlarau kan inkhawm reng Thlarau Rose pada bulreng kan zai hian to hunan nei lam moi ten bul to pan nei